Awle, tunah chuan kan President zawm tak Pu Lalsawta thusawi turin i lo sawm ang u. Pu Chairman leh kan thawhpui zawng tak tak te leh report pe tu te leh thusawi tu te kan mla zawng tak Pu Nihan kan ti chak mah te tin kan MDC thar chakma te leh kan hotu pawhin a lo kal khawm zawng zawng te zawpaiin chibai ka bu ka chu zangkhai deuh takin meeting hi vawiin chu innei teh ang u ka tiang ka duh dan ang deuhin ah hahthlak deuh lo a tih hram ka duh a a hmasain Pu Nihara hi thu tlum daih thin a kan tana thawk nasa bial tan thawk nasa bawk a amah hi khawngaih takin lo dik teh se tin hei Pu Ramani te an chhungkuain an lo phei a an chhungkua ti mai ang a nupui te leh A fanu te hi han ding teh se a fanu ni. Aw. Aw. Aw, kan lawm e. Tin, keimahni zingah hian thawk hah em em mai si kan hriat mang loh hi an awm thin a. Boruak Congress boruak ti zangkhai khawpa hnathawk Operation Hero la kan hotu Pu Pate hi lo kal lo a, mahsengin mi tangkai tak tho Pu Lalthankhuma LTK a khawngaih lo ding teh se. Tin an Secretary Pu Reverend LR Colney khawngaihna thut hmunah lo ding teh se. Keimahni kan inchawimawi loh chuan party dang hian chuan mi chawimawi chuan tum miah lo. Chuvangin hetianga kan han in chawimawi ve te pawh hi kan phu a ni ka ti a ni. Tin, kan hriat tho ni mahse engin hriat nawn leh te pawh hi a tha a. Tun hma chuan Mahila hian block level ah kan nei ve ngai lo thin a. President tak tak mai nula Lalawmpui Chawngthu kan neih tak chinah hian block hi kan ngah ta em em a ni. Ih tin a phur ber ber te an lo ni leh zel bawk a, ani pawh hi khawngaihin amah hi lo ding teh se. Kan treasurer hi awm lo ding ka hria. Eh a ni maw? Aam Aadmi a ni maw? Khawngaihin lo ding ve tho teh. Kan lawm e. Chuan kan thei ang tawk tawkin kan thawk vek a. Transport Department kan neih te, tin Organizers kan neih te, LDCC lampang, ADCC lampangin lo kal emaw vawiin hian An ni te pawh kan kut ke tak tak an nia. Chutiang tangkhawm chuan thingtlang leh khawpuia kan block hotute zawng zawng nen vawiinah hian hma kan la chho tan a, ei kan kan hnathawh hi a lang duak duak chho zel a. Chuvangin a pakhatnaah chuan ka han sawi duh chu vawiinah hian eh South Tree-ah party chhung atanga chhuak an awm nual mai a, kan hnenah te pawh lehkha te pawh an rawn theh lut a, ah khaw pakhat phei chuanin an sil te pawh min rawn pe a ni. Ih hei hi kan ui a, anmahni hi kan la thla lel ngawih ngawih a. kal lo se kan duh a, mahsengin an kal tak si chuan a thenkhat te hi chu party a nihna bang chuang lo te pawh an ni a, chuvangin an candidate duh zawng tih theih loh a nih tak avanga bang ni awmin kan hria a. Candidate hi kan la puang tlem khawp a, mahsengin anni chuan kan puan mai lo avangin an hmanhmawh fal deuh te pawh a ni ve nge. Ih kan puan chin a hi chuan la tlem khawp a inhria a, ih an mi kar dana hi anmahni ngaihpawimawh zawngin an kal tihna a nia, mahsengin an kal a nih pawhin keini chuan kan ui a, an lo let leh thuai kan ring a. Thawk ho leh dial dial ila kan ram tan Pu KS a pawh hetah kan hotu langsar tak a ni a, ih party atanga ban te tum phei chuanin kan ui tak zet a ni tih kha vawiinah hian ka han sawi a ni. Bhavan-ah hian kan lo kal khawm thin a, hetah hian. Mi kan lawm luh thar te pawh mahni in ang chiahin an rawn lawi lut a, chutah chuan mahni lawk lawk a lo lut te pawh an ti ta tu ber ber leh inneitu angin an rawn khawsa ve zel a. Hei hi politics ah chuan kan inpui a ni miau a, hetah hianin a lo kal apiang hi lo inlawm ila, a bik takin Hmel pawr deuh te leh inchei vak lo te, heng te thingtlang lampang a ni tih kan hriat chian te phei hi chu helai hian hmun nghet a ni, helai hi politics a an chawlakna ber a ni tih hriat sak ila ih lo lawm hram hram ilangin inthlahrung deuh mai te hian helai hian hmun an hmang ang tih te kan hlau thin a. Tun thla June thla chhung hianin inlawm luhna runpui kan nei dawn a, he inlawm luhna runpui kan neih atang hian Mizoram bial 40 hi campaign runpui kan tih ang khan tuam kan tum a ni. Chu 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 Midang tih kan nghak thei lo a, keimahni vek tho hi kan nia, theih tawpin kan han truck khawm leng a, kan thei em em ang tih a rinawm a ni. Chumi ring tlat chuanin kan party hi truck khawm leh ilangin vawiinah hian chutiang tur chuan ka han ngen cheu a. Tin a point pathumnaah chuan party dang sawi chhiat hi A ngaiin ka hre lo. A tul hunah chuan kan media department ten mipui pawi an khawih chin angah te, mipuia hlei nei taka an rorel chungchangah te, tin mipui tana an rawngbawlna an muang lutuk te, dik lo taka an tih ang chiah te hian a tul ang angin kan media lampang ten an pir tai tho a. Chuvang chuan keini a hotu han thusawi thusawi pha ve chin hian chuanin party dang hi sawi chhia vak lo ila, min sawi chhia nih pawhin keini chu min sawi chhe mai se, keimah mimal tak pawh hi min sawi chhe dawn, kan party hi a dinhmun a that poh leh hian min sawi chhe dawn tih hi pawm ila, chu chu ka hlau lo i min sawi chhe rawh se. Ih an tih tur a ni. Kan chhungte, kan unaute, kan nu, kan pa te leh ril tak tak thlengin an rawn phawrh ang. Hetah hian thil pakhat sawi tur erawh chu ka nei a, mihring hian kan unaute hi duh thlang dawn ila chuan kan thlang tha khawpin ka ring. Mi tha pui pui te kan unauah te hian kan thlang ve ngei ang. Mahse, khawvel kalphungah Pathian min pek kan u leh kan nau te hi kan duh thlan an ni lo a, tin kan unau te ngei pawhin keimahni pawh hi an duh thlan kan ni pha lo maithei a, chuvang chuan Khami kawngah pawh khan sawiselna tur ka tam khawpin ka ring a, tin kan naupan lai deuh leh kan tlangval deuh lai te hun liam tawh tam takah pawh min rawn bei dawn ang tih ka ring a ni. Mahsengin hetah hian thil dang zawng zawng hi chu eng pawh a niang a, corruption ber kherah hi chuan min beih chuan dawt a nia, finfiah nan neih loh chuan ka man hi to khawp ang, ka man hi to khawp ang ka tih kha Lalsawta ka ni mai lo a, Congress President ka ni. Congress future zawng zawng hi vawiinah hian chuan keimah hian a awm a ni. Dik loa min puh an awm a ni a, an finfiah thei loh chuan cheng nuai 2000 30 hi Congress pawi an sawi avang hian an chawi a ngai dawn a ni. Hei hi ka vauna a ni lo. A tak tak a ni. Kei Lalsawte hi helaiah GS pakhat emaw lo ni ve in emaw PSC member emaw lo ni ve ila chutah chuan min ti che rawh se. Keimahin ka tuar ve ang. Mahse President ka ni. Congress hi Mizoram Congress hi keimahin nghat thui ve tlat mai a ni. Chuvangin ka man hi to tlat. Dik lo a min puh chuan a man a to ang tih hi min beih tum te hian lo hre rawh se ka ti a nih chu. A dang leh pakhat chu kan GS Pu Thazual nen kan lo sawi nual tawh a, mahse ka sawi tho dawn a, ni hian a rawn sawi leh tho ang a, rinawmna hi a pawimawh. Mihring hian kawng tin rengah rinawmna hi kan ngaihlu a, kan mamawh a. Rinawmna tel lo hi chuan kan ho zo vek a ni. India Constitution siamtute hian kan ram hruaitute hian rinawm loh an hlauh em avangin India Constitution-ah hian Third Schedule, Schedule pathumna an dah a, chutah chuan State-ah UT-ah Minister an awm a, Central-ah Minister an awm a, Union Government-ah. Chung ang ho re re chuan an thutna an thut hmain Oath of Office an ti a. Office an thut a, file an khawih hma hian hetiang hianin Third Schedule-ah rinawmna an la thin a ni. Chu chu a sap tawng chuan I will do right, dik takin ka ti ang, to all manner of people, mipui chi hrang hrang ten chungah thil dik takin ka ti ang, without fear or favour, hlauhna emaw duhsakna emaw nei reng reng lovin, affection or ill will. Affection chu hmangaihna leh duhsakna, zuk hriat thiamna te pawh a ni ang a, ill will chu huatna, duhsak lohna te pawh a ni ang a. Chutiang nei reng reng lo chuan mihring hleineihna nei miah lovin mi zawng zawng hi ka enkawl ang tia Governor-in State-ah chuan UT-ah chuan Union Government-ah chuan President-in khatiang emaw Chief Justice emaw Mizoram-ah chuan Chief Justice a ni i Gauhati High Court India ramah chuan Supreme Court Chief Justice a ni ang. Khatiang khanin thutiam an lak tir thin a, kha mi an tih loh khan chuan file pakhat pawhin khawi thiang lo a ni. Chuvangin rinawmna hi pawimawh em em a, rinawmna hi kan zir chho zel a, vawiinah hian rilru pel he deuh inawm pawhin khawngaih takin rinawm rawh u, party hian rinawm rawh u ka ngen ngawih ngawih cheu a ni. Inrinawm khan thil harsa ni lo. Kei hi mi famkim ka ni loh zia ka hria a, mahse engin party hotute kan nih ve hi chuan kan thil tih tura hi ram tan a nih tlat bawk si avang leh mipui retheite chhan chhuahna tur a nih avang hian party ah hian rinawm ula, kan hotute lakah hian i rinawm ang u. tiin ka sawm cheu a ni, kan vaiin. A tawp berah chuan kumin hian kan inthlang dawn. Kan inthlan chuan kum nga chhung rorel tur an awm dawn. Kum nga chhung rorelna tur chelhtu tur te hian tun thla li thla nga chhung hian ram mipuite leh a bikin Congress Party kan rinawm tlat a, inthlana sum sen laka kan rinawm tlat hi chuan sum thil tih theihna hi kan dah nil thei dawn a ni. Hei hi kan tum a ni. Hemi hi kan tih loh chuan Pu Ramani hian a hre chiang lutuk. Chakma District Council ah enge thil thleng? Sum thil tih theihna hi kan hneh lo a ni. Nagaland ah eng enge thil thleng? Manipur ah thil thleng enge? Heng hi kan hria a ni. Sum chakna hi Congress Party hian i hmet mit hmak ang u. Sum chakna avanga kan ram rorelna tun hnai vai maiah chuan kum nga ni mai, mahse lo kal zel tur chuan kum engzat nge kan hre lo. Sum chakna hmanga kan Mizoram tihchhiat hi i phal lo vang u. Chuvangin tang rual ila, sum chakna tang i hmet mit tur hianin Congress Party mi zawng zawng hi Mizoram pumah hian ka ngen cheu a. Block hruaitu an ni emaw, Group hruaitu an ni emaw, Unit hruaitu an ni emaw, Candidate te pawisa nei lo tak tak hi Congress te hian kan rawn vawrh chhuak dawn a ni. Chutah chuan kan Congress candidate te phur rit lo siam lo ula, khawngaih takin anni hi a tul ang angin lo dawng kangin anmahni lo ti zang khai ula, in inah te thlen tir ula, in chhuat daiah te pawh an mu hreh miah lo a nia. Chutiang chuan kan rual u te khan an lo ti thin. Pu Chaw Chhunga te, Pu Hra Pu Sap Rawnga te hei kan hotu Pu Si Tawngkunga te meuh pawh hi an hun lai chuan mi chhuat daiah muin an campaign thin a ni. Chutiang chuan tul a nih pawhin Congress mipui hian Pawisa lei thei loh Mizoram mipuite kan siam theih chuan rorelna tha kan siam ang a, kan la au dawn chauh a ni. Pawisa ina a lei theih kan nih lohna turin Congress mipui tang rual ila, kum rorelna tha hnaivai takah chumi ina hrilh leh tur chu kum sawm, kum 15, kum 20, kum 30 chho hi rorelna tha kan neih theihna tur a ni. Chu kum nga tur atana tun thla li thla nga lek insum thei tur hian Congress mipui zawng zawng te ka ngen cheu a ni e, ka lawm e.